Champhai rawn tlang naupang pathum te kawmna kan han nei dawn a rawn tlang daiah tui an cheng a chu tui chenna ah chuan a lai mi hi Mazuala a ni a hei hi a che sual hlauh mai a. Pathian zar an chhan chhuak hman hlauh a, a thiante pahnih hian an chhan chhuak a, ehh kawr dum ha hi Sangzuala a ni a, kawr hring ha hi Tetea a ni a, ani pahnih hian chhan hlauh a chutiang chanchin vel chu kan zawt dawn a ni, ngun deuhin i lo ngaithla dawn a nia. Velhte ah kan cheng ta chuan hei kan kan hleuh ve mai ta hei chuan Kan thianpa pakhat kha a lo thiam lo ta, chu chu ka ka cheng ve duh a ti a, chumi kan va hruai kha i i kan va hruai na lamah khan hei ka thianpa Sangsang nen kan hruai a, kan va hruai na lamah khan ani chu rawn la chhuk hman chiah chuang lo a, kan awmna kha a thuk tih kan hre lo mahse kan va phei ve mai a, chuan a rin a inlo thuk zek si a hei. Sangsang kha a bang kha a vuan hmasa a, a hnungah a darah kha a vuan ve a, lawn chho ka tum kha kei ka ka hlau tawh lutuk ka pil kha ih a amah kha ka put thla tawp a kan pahnih tuiah kan lut tawp umm chuta tang chuan chung vel chu ka tlak dan a ni umm ka ka nei ve khawp a mahse hei min kaihchhuah lai hi ka hre miah lo a ih tuia ka awm lai khan. A nu tap lai tiang vel ringawt kha ka mit kha a awm a, ka i chuan eng ka kan rei deuh kan awm hnuah khan sai kan thian ka thianpa te ka thiante pahnih hian min rawn kai chhuak hlawlh a, mahse chu pawh chu a ka hre chiang chuang lo a mahni min hrilh deuh nia, chuan hei ka thianpa pakhat zawk hian ka pumah te nem a kan ka pumah te nem a chuanin ka thian hei ka thianpa kawr hnum ha zawk hian ka ka hnar a hup a mi rawn ham a tikhan ka rawn harh chhuak leh a ni. Umm Sangsanga le kan zawt mai anga tichuan inchhan chhuah eh in sawngbawl danah kha eh an sawi teh le. Umm khatia kan chhan chhuah hnu khan Mazawla kha a a rawn khawng deuh tawh a a hit vek tawh a chawngkha kha an beidawng tawl tukin a pumah kan nem a chuan a rawn hak thei lawk si lo chuan a hnar ka hup a chuan ih a A ka te kan ham a chuan a rawn zia chho ve leh zel a, ka ti awm hnuah pawh khan a la tha em em thei lo a, ka awm te kha nuam lo a tia ka lu te hei a tia chuan ih kan inkawm luah tir vel a. A thih mihringah phei chuan beisei kan nei lutuk tawh lo a chuan Pathian zarah kan tha ih khatia thu vel kan han inpek khan a tha leh ta mai a Pathian zarah. Umm tah chu. A chhuah pawh ka hre lo mahse hei Ka thianpa Sangsanga zawk khan mi rawn ham khan ka ti hrang chiah khan ka harh. Chuan i harh chuan i pum vel te a na em? Umm ka pum chu na chiah lo a ka lu i hai a, hei khawi ka hmu tha thei lo a ka lu hai vak a ni mai chu chu. Rah leh lama ka awm kha hma zawh te a tla tih ka hriat khanin ka va hleuh phei a, ka chhuah ka tum mai lah khanin a rawn tal vak vak a kan buai a, aaa chung karah chuanin kan buai hnu fe ah ah. Umm khami a kan tlak hma khan chutah rah lehlam kan va kai chuan kan thian dang te kan tete hei tete nen khan kan va kai pui chuan ih Kan let lehlam Sangpui kha a rawn cheng ve a, phei a kai ve duh a hleuh thiam tuk lo kha thermocol nen kan kalpui tur kha chuan khalai kha a thuk em a tia han rap thin te khatia ka zuk dap kha ka lo pil sia chuan khatia ka lawn chhoh tum lai tak khan Mazawla khan ka hnung ah khan min rawn pawt thla chuan kan tal a Chuan kan kei kha chu Mazawin ih tuiah khan tian min nam bet tar hrep ka tal chhuak thei lo chuan hnuah ka tal chhuak thei a chuan chhan kan tum khan a tal nasa lutuk a kan chhan thei lo a chuan Tetea kha a rawn phei a chuan a hnu feah pawh kan la chhan thei lo chuan nakin zelah khan nachin chuan a hnu feah Tetea nen khan kan chhan kan Amah kha a lo tal ve zel bawk sia chhan ngaihna kan hre tawh rawn tui kan chhuak a chuan a hnuah tuiah khan a zuk awm char char a chuan a rawn a lu kha kan hmu thei tawk tih a rawn lang chho a chuan ih a nau kha a bei a a au ve nasa tawl tukin kan khawngaih chuan chhan tum tawh lo kha kan zuk lut leh a chuan ih. kan man bet a chuan te ka zuk in luh a chuan ka pawm chhuak a te te hian a ih a a lo kai a chuan ih a lo pawt chhuak a chu vel. Chuan nih leh chutih lai chuan a chheh velah mi engzah nge am cho? Paruk kan kal a chuan ih te te nen kan chhan kan chhanna chuan a chhakah Mama leh Mawimawia kha a sirah ih an lo awm a, anni chu tui an hleuh thiam lutuk lo vang khan vau kamah a thingah khan an lo awm a chuan Sangpui kha a chakah a lo thu a, chuan chung vel chu paruk kan awm a chuan pahnih chhan kan tum. Engmah hlauh kan nei tawh lo kan thianpa ringawt kha kan rilru an dah tawh a. Umm a lawmawm hle mai. Hei tui chenna hmun chu a ni a. Heti lai hi naupang ho tlakna chu a ni a tunah hian an tlak dan chungchang vel kan bel chiang dawn a ni engtin nge an an awm dan leh an tlak dan velah kha kan zawt chiang chhin dawn a ni. Awle Sangsanga kan zawt anga a tlak dan chungchang vel kha min hrilh lawk rawh le. Aw sawlai sawlai tang vel saw a rawn hleuh phei chuan kei chu tah ka dah vek te a mah zawk a sawtah sawn a tlang a kan dah kan phei a ka lawn chho tur a min pawt thla a sawlai velah sawn hei helai sawlai velah sawn a tla a chuan sawlai velah sawn tui a tla chuan a tawpah sawlai a lai velah sawn a phei a chuan. Anni pahnih hi ihh Mazawla chhan chhuak tute khan a ni a, an pahnih hian pakhat hi Tete a ni a, pakhat hi Sangsang a ni a, chuan anni pahnih hian ihh hetlai an thianpa tla kha an han chhan chhuak a, an fel khawp mai a, Tete a nang khawi tawng nge i rawn chhan chhuah ve? Sawtah sawn ka awm a, hetah hian a tla a, ka hleuh phei a, chuanin kan tum kan tum hnuah khan kan beidawng ti tih hnuah a nau a rawn tlawp a, chuanin kan beidawng deuh luah chungah Sangsanga hi zuang thla a, chuanin hetah hianin heti lai velah tang hianin ka tlan chhuak. A tlakna lai kha chiang tak khan han sawi teh in tawh chhuah dan vel kha. Chu atang sawn an lo phei ta chuan chulai a lai a tirah helai velah a tla phei te chuan saw a tirah a invite nasa lutuk kha a lai velah sawn a awm a chuan kan beidawng tawh kan chhu chu a nau a rawn tawp a chu kan call tu in kan va lut leh a chuan ka tiang ka rawn pawm a ka rawn hai chhuah pui a chuan tah an thianpa te te hian a kut in a lo kai chhuak. Min pel chuan ka chhuak thei a chuan mahse kha tah vak vak a kan chhan theih loh kan chhan kan duh bawk a chuan ih a hnuah khan a lai velah sawn a phei chuan kan chho a chuan kan lut phei leh a chuan ka pawm phei helai atang hian kan thianpa te te khan a kai chhuak. Aw chuan tah khan in mut ta a. Umm tah hian kan mut ta chuan a pumah kan nem a chuan a zia thei lo a a hnarah a upa chuan a ka kan ham a a zia. Awma Zualtea hei hi a tla ber kha a ni a, i tlak danah kha han sawi leh ve leh lawk teh le. Sawta tang zawt ka thiante nen hian an rawn phei a heta hei satlai thing zar bul velah chuan kei chu ka tawp a ani chu hetah hian a tlang phei a chuan kei kha a bula va phei tur ka va phei kha hetiang ka va phei kha tah hian hei tak tak hian an dingna an dingna tih khan Hei ka thianpa hi lo awm a chuan a darah ka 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 chau tel tuk a darah ka vawn a chuan chuan hetah hian a ani pawh a lo invuan nghet chiah lo nen kan tla thla a chuan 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 an kuat thlak dan vel. Chuan i tlak chuan i tal buai vak vak dan maw? Umm engmah mah ka hre lo tlak buai vak ka hre lo.